Mi nu mi pa uire ching te kha sim rawh u, sim rawh u, sim rawh u. Uire na sual lakah te hian 26 atang chuan sim vek rawh, sim vek rawh, sim vek rawh, sim vek rawh, sim vek rawh. Chu chu ni mai puar ke. Minister te, mla te, kan CM te pawh hianin inthuneihna hi dik lo takin dan hnuai, dan pel thleng thlengin inthuneihna hi hmang su! Inhria em? Inthuneihna hi maw? Dan pela inhman chuan in i inhman tawhna zawng zawng hi kum thar atang chuan chhim vek ang che u. Inhria maw? Mizorama Minister te, kan CM te, kan cha duh cheu ni kum thar atang chuan in nun hlui sual zawng zawng kha sim bula. Bible kan hnawl tawh dawn i han ti kha chu kei atan chuanin thil thar lam leh kawr thin deng lutuk mahni nupui neih lai kham khawp lo khatiang hur herhna sual te kha i sim daih teng u maw chuan hmeichhia pawh ni rawh se. Nu in nih tawh a, pasal fanau in nei tawh chuan in bialpa hlui te leh in bialpa nei tiang te fawr hur herh khatiang te kha sim teh u, sim teh u, sim turin ka lo sawm duh tak meuh meuh cheu a ni. Isua ai khan i hlu daih asin. A a ni thei dawn a mi. Isua aiin i hlu daih a chhan kan hrilh ang che. Aih ngaw rawh ka pi, Isua aiin kan hlu thei em? Ai e. Isua aiin i hlu daih, Isua aiin an hlu vek, Isua aiin ka hlu zawk. E. Engvang. Nula tlangval te u, in nulatna te in tlangvalna te humhim rawh u, humhim rawh u, humhim rawh u. Tu lakah pawh humhim ang che u. Mipui pawh hi kan thiam bik lo. Mipui hian eng emaw ther hlo te te beiseiin thil dik lo tih tir phet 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 hi kan tum nasa lutuk. Kohhran upa te ang mai mai a tia tia niin ni awmin a lang a ni ber e. Chutiang chuan an ti tih vel mai mai a. Mite tan damna a tling zo tawh lo, lo, a lo, a lo, a lo kan ti duh a ni. JIT Management Chanmari te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Chibai vek ule, ni 31, thla 12 sang 25, nilai ni tlai a ni. Tunah hian Champhai Zotlang rah chhuah tur hnam thlankhawm te compound ah Kulh chhungah kan awm mek a ni. Rah chhuah tur hnam kan ti fo tawh dawn a ni. A chhan chu a Pathianin a pek dan an hming kha kan hriat tawh avangin rah chhuah tur hnam thlankhawm te campus-ah kan awm a ni. Chu chu i la hre lo te kan awm takin mi tam zawkin a kan lo hriat danah chuan delete kohhran khami campus-ah kan awm a ni. Tlai lam a nia. 2026 kum thar tunah hian tlai lam dar thum leh minute 25 bawr vel a ni a, zan in zan lai dar 12 a pelh chuan 2026 khawvel kan hmuh ngai loh khawvel thar ah kan lut vek tawh dawn 2025 hi chatuan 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 atan kan phum bo dawn a ni. Tuna kan hman mek kum hi chawang chuan khawvel thar lo piang tur ah hian zan ina kan thusawi ngaithlatu leh lo hretu zawng zawng te hnenah hian thu tlem azawng chah duh ka han nei ve a. A hmasain Bible bung leh chang chanchin tha bu ami ka chhiar ka han kan han chhiar ang e. Chanchin tha Mathaia bung hnih chang 12 ah chuan Ti hian a ziak a ni. Tin, Heroda hnenah kir leh lo turin an mang a, hrila an awm avangin anmahni khaw lamah kawng dangah an hawng ta a, a ti. Anmahni khaw lamah kawng dangah kawng chu ding lamah vei lamah ding lamah a awm ang. Anmahni khaw lamah kawng dangah an hawng ta a tih ziak min hnutchhiah a ni le. Kum a thar tawh dawn Lal Isua Krista nun neitu tawh kan lo nih chuan khawi lai nge kan in, khawi lai nge kan khua, khawi lai nge kan hmun nghet kan tih chuan Isua hi kan khaw hmun nghet chu a ni tiin a hmasain kan han sawi teh ang. Anmahni khaw lam ah kawng dangah an hawng a ti. Khua khawi lai nge kan khua puar ke han inzawt ta ila khawi lai nge i khua han ti ila khawvelah chuan Zotlang a ni maithei. Mahse ringtu Isua nun neitu Tawh zawng zawng tena kan khua dik tak leh kan khaw nghet, kan khaw kum hlun tur chu Isua hi a ni tawp mai tih hi za ah za khat i hre thar ang u. Tin, kan sual hi sim theih a ni em? Keimahni mihring chakna leh thiamna leh finna leh eng emaw Hmang hi chuan sim theih a ni lo. Amaherawh chu a sim theih dan kawng hi a awm, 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 awm kan han ti leh duh a ni. Lal Isua nen chuan engkim hi hneh theih a ni tih ziak a ni chanchin tha lehkhabuah maw? Chuvang chuan Puarke chuan a pawm lo mai thei a, kan sual hi kan sim thei lo, kan hneh thei lo, kan bansan thei lo a lo ti a ni mai thei. A mimal ngaihdan a sawi ni ve mai. Chutiang zel chuan kei ve erawh chuan sualna, suahsualna, sual hrang hrang te, sualna hrang hrang te leh Sual chi tin reng mai te hi mihringa bet kan tih te hi nitin hian kan thlauthla thei, kan sim thei, kan hneh thei, kan bansan thei, sual lakah kan champion thei tih hi kan sawi thar duh a. Tichuan eng kawng eng kawngah nge sim kan ngaih ti ve khanglang ila. Kan simna tur nia lang chho chu hetiang te hi a ni, kut tling lo a sum lak luhna te maw, ruihhlo hmanga ruih ruihhlo hmunga sum lak luhna te ah zu leh drugs leh a kaihhnawih kan tih ang chi Pathian Kohhran sawrkar. Khawtlang ina an duh loh thil te hi khawih miah loh tur a ni. Tichuan chung ruihhlo hrang hrang lakah te chuan fihlim ila tih kha kan duhthusam kan rawn sawi ni sela. Tichuanin hurna kawngah te. Hur herhna kawngah te, lerhna kawngah te, ah eirukna mi chan ai lo lak mai duhna khatiang sual lakah te kan fihlim thei a ni. Pathian chakna rinchhanin, Pathian ṭihna nen, Pathian chakna nen chung chu kan sim thei a ni. Chuvang chuan chutiang. Ah KS te pawh kan awm ang, mipa KS pawh kan awm thei, hmeichhe KS pawh kan awm thei. Khang zawng zawng kha kut tling lo hrim hrim ah sum lak luhna hi i bansan theuh ang u. Pa ni reng chunga Mi a pa nupui fanau nei duah reng nei nei duah tawh nula fawrpui a mi nula va ngai nula va ngai tlat ang chi mahni nupui neih lai kham khawp lo khatiang hur herhna sual te kha i sim daih teng u maw chuan hmeichhia pawh ni rawh se nu in ni tawh a pasal fanau in nei tawh chuan. Inbialpa hlui te leh inbialpa nei tiang te. For hur herh khatiang te kha sim teh u, sim teh u, sim turin ka lo sawm duh tak meuh meuh cheu a ni. Khatiang hur herhna sual lakah mawlh hian hmeih nu leh pa a bik takin Aizawl khawpuiah fihlim lo tam tak kan awm tih kan hria. Chung chu tlang takin a ruh langin ka rawn sawi a nih chu. Haw u, haw u, haw u, kum thar lo thleng turah hi chuan maw Bible a kan chhiar hian kawng dangah kan khua, kan khua hmun nghet panin kawng dang, kawng hluiah kal ta, kawng thar zawhin kal ila thil hlui, thil tha lo nia kan hriat chu Pathian chakna nen Pathian kawng zawhin ke i pen ang u. Kan ti mawlh mawlh duh a ni. Ka tha laipui, ka va laipui, maw keimah kum rualpui te u leh nghal a, nula tlangval te u, in nulatna te, in tlangvalna te humhim rawh u. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawh te inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian biak theih reng kan ni e. Nula tlangval te u, in nulatna te, in tlangvalna te humhim rawh u, humhim rawh u, humhim rawh u. Tu lakah pawh humhim ang che u, Zoram mipui te u, Zo hnathlak te u, nula tlangval ka la ni. Chuvang chuan hurherhna kawngah nula leh tlangval te u ka sawi nawn dawn, zan inang te hian a ni lehzual dawn, hei kum hlui thla zan a nia, ruihtheih thil nen em ni, kum thar te inmuah thlen dawn. Thalai te u, valai te u, nu leh pa te u, ka pi leh ka pu te u, Zorama cheng te u, kan thusawi ngaithla zawng zawng te u, engtiangin nge he kum thar sang hi 26 lo thleng tura hi in hmuah thlen ve dawn, in hmachhawn dawn ka lo zawt duh cheu a ni. Zanin hian, vawiin ni hian, vawiin tlai hian, tun kum tawp, ni tawp ni hian maw? A ni leh nangmah zuk leh hmuam ruihtheih thilah hurherhna kawngah kut tling loa sum lak luhna kawngah i fihlim em zawhna Pathian zarah ka fihlim ka champion Pathian chakna din chhan ka champion champion Pian kha kha a ni mai. Pathian zarah chung zawng zawng lakah chuan hur herhna lakah te ngawlh veina a tha lo zawnga ngawlh veina addict na addiction hrang hrangah te Pathian zarah kan fihlim kan fihlim avangin chung chu kan sawi duh a ni huai takin chuvang chuan. Unau duh tak kan thu leh hla hre phak zawng zawng teh u. Kum thar atang chuan haw u. Sorkar kan Chief Minister atangin kan chang e aw. Chief Minister a lu ber atangin Chief Minister kan Chief Minister hrawn lai mek atangin a Minister te ah mla rual te ah officer sorkar hnathawk officer rual te leh mipui zawng zawng te u ka lo ngen a che u sanghnih 26 ah chuan maw thil dik lo nia kan hriat hi chu i sim ang u mipui te pawh ka chah duh cheu chu sorkar lian te Hotu lian te, bialtu mla te, minister te, ah sorkar hna hna lian chelh ho te hi thil dik lo ti turin i i thlem tawh lo hram teh ang u maw? Thil dik lo ti tur hrim hrim hian hemi thlem hi i sim teh ang u tiin Zoram mipui te leh kan Zo hnahthlak mipui te Ka lo sawm duh tak meuh meuh cheu a ni. Sorkar khalh khalh kawitu ni loin khalh ngiltu nih theuh hi i tum ang u. Mipuite pawh hian kan dik a ngai ve a nia. A dik a dik chuan kan sorkar hruaitute pawh a lu ringawt hi maw chhiat tur pawh za ah zakhat an ni bik lo. Mipui pawh hi kan thiam bik lo. Mipui hian eng emaw therhlo te te beiseiin thil dik lo tih tir phet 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 hi kan tum nasa lutuk. Heng hi. Hu! I sim teng u hu u u u u u u Chu chu ni mai. Hetiang hi i sim daih ang u puar ke tiraw nge chuanin Minister te mla te kan CM te pawh hianin in thuneihna hi dik lo takin dan hnuai dan pel thleng thlengin In thu nei nei hmang su in hriam in thu nei na hi maw dan pela in hman chuan in i in hman tawh na zawng zawng hi kum thar atang chuan sim vek ang che u in hria maw Mizoram a minister te kan CM te kan cha duh cheu ni kum thar atang chuan in nun hlui sual zawng zawng kha sim bula In sual phaw kha hlip thla ula, a thar a inthuamna kawng dang zawhin kawng thar in kawng in khaw kawngah maw in khaw kawngah ngil takin kal turin ka lo sawm duh chauh ni chu chu a ni mai chuvang chuan Vawinia kan thuchah sawi hi a pawimawh lutuk a ni. Pawimawh tak a ni. Amah, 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 amah. Chu chu ni mai. Hei hi thuchah pawimawh vawr tawp kan sawi mek niin ka hria keimah lamah chuan. Chutiang chu ni thahnem ngai takin duham takin a ru langin a ru lang kan inhrilh zel a ngai. Pehhel kual a tia, chaw chawrawi kual vel mai mai, kohhran upa te ang mai mai a tia tia niin ni awmin a lang a ni ber e. Chutiang chuan an ti tih vel mai mai a, mite tan damna a tling zo tawh lo lo a lo a lo a lo kan ti duh a ni. Chu chu ni ni chu ni ni lo chu ni lo ni thak thak rawh se. Kan Pathian thusawina kawngah pawh Pathian thuin ni chu ni, ni lo chu ni lo, ni rawh se a ti mai a ni. Chiang kuang nil nual lo lutuk a, fiah lo deuh riai ruai a, kan hriat chian lo chuan sawi loh ngam mai tur thu leh hla pawh an ti a ni. Chutiang chu chuan Pathianin a ti hi kan ti thak thak ngam dawn em? Kum thar atang chuan rawngbawltu zawng zawng te pawh ka lo sawm chauh a ni. Chutiang chuan an ti. Mithiam ten ti vel mai mai a damna a tling zo tak tak lo. Pathianin a ti, Pathianin a ti lo i ti ngam ang u maw? Zoram mipui rawngbawltu te u ka sawm tel bawk cheu a ni. Chutia chiang kuang nil nual lo lutuk a, chu mi chuan chutiang chuan a ti. A, chumi dictionary a a Hebrai, a Girik a, a English a, a Latini, Latino a tih vel mai mai kha inngahna tling a ni lo. Bible ah Pathian thu i sawi chuan Pathianin a ti, Pathianin a ti lo ti chat chat ang che. Chutiang rawngbawltu chu Pathianin a mamawh tunlai hian in awi pawhin awi lo pawhin chu chu Pathian thu thu tak a ni. Vawiini hian thu dik kan sawi lo, thu tak dik tak kan sawi. Chu chu mitin mamawh a ni. Thu dik hi chu mi hian an mamawh vak tawh lo. Thu tak dik tak hi Zoram mipuite leh Zohnahthlak mipuite tan damna tluantling zawk a ni tih hi kan sawi thar duh a ni. Tikhanin a khaikhawm nan chuan a khaikhawmna kan sawi anga haw u khawngaih takin keivan Lalpianga hian helai Bible a tawp nan ka chhiar leh ang chanchin tha Mathaia bung hnih chang 12 tin Heroda hnenah kir leh lo turin an mang a hrila an awm avangin anmahni khaw lamah kawng dangah an haw ta a tiin Chanchin tha Mathaia chuan min lo ziak sak a ni. Pathianin chanchin tha Mathaia kal tlangin min lo ziak sak. Ringtute awm dan tur min kawhhmuhna Bible bung leh chang thu hlu lutuk. Thu nung thil ti thei ropui lutuk a ni he thu hi. Chu chu a ni. He bung leh chang hi i entawn ang u haw u. Zoram mipuite leh Zohnahthlak kan kam chhuak hria zawng zawng te u he Bible bung leh chang tlaw chhan hian Sangni 26 kum thar khawvel kan la hmuh ngai reng reng loh, kan la hmelhriat ngai loh. Khawvel ropui lutuk lo inher chhuak tur Sangni 26 ah hian he Bible bung leh chang thuziak hi kan zavai hian a tak ngei a, nun chhuahpui a, pen chhuak a, ngaithla a, hria a, hriatna ringawt ni lova hria a chhungrilah tu nghet a tih nuna a lo awm a, a tak tak a kan ram hruaitu lu ber Chief Minister atanga hetah a hniam ber keimahni ang level maw mi hniam ber te pawh ina kan thusawi te a tak tak a tia thuthluanpui lova nun chhuahpui a hlawkpui a tangkaipui a kawng eng kima a tha lam zawnga Pathian thil tih theihna chhawrtu leh hmutu chentu kan lo ni tlan theuh theihna turin kan thusawi te Pathianin a tharin kan zatan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Puarke. I ti thei lo a mi Amen. Ring deuh in Amen han ti rawh le. E. Aw. E. Awle kan pawm mai ang. Tunlai ei tur changkang leh tuihnai tak tak India ram chhung leh ram pawn ami zawrhna hmunpui Orchid Enterprise Aizawl Zarkawt hi lo bel chiang ve teh. Wholesale leh retail a zuar duh tan phone number 8787649470 hian englai pawhin biak theih reng kan ni e. Tikhan Bible hi rawn chhiar a ti rawh maw? Aw aw. Umm lei tharah chuan van tharah chuan. Aw. Van hmasa ah chuan tih te lei thar van tharah chuan tuna i rawn chhiar Bible hi chu kan hmang tangkai vak tawh lo ang. I! A chhan chu maw? A! Khai a! A te ber, a te ber atanga. A va han eng lo awm ve. A te ber atanga a lian ber thlengin Pathian thu hre rawh tih inzirtir a ngai tawh lo vang tih hi maw? Aw. Thih hnu thil tur a ni lo va, thengreng rorelna huna hman tur a ni lo va, he Pathian Lalram thar, He khawvel tharah hian hman tur a ni zawk a, chuvang chuan Pathian thu hre rawh tih inzirtirna bu a nia kan Bible hi. Khawvel tharah chuan, lei tharah chuan, van tharah chuan a ngai vak tawh lo vang. Hmangaihna chiah, khawngaihna chiah, lainatna chiah, induhsak tawnna chiah khang te te kha tin kan lehkhabu keu tur ber chu Aw. Zakaria in min lo ziah sak a. Aw. An che kal chhuak lehkhabu zial thlawk duai duai a dung tawng 20 a vang tawng 10 kha zawk kha kan chhiar ang. Aw. Chu lehkhabu zial an che kal chhuak lehkhabu zial thlawk duai duai a dung tawng 20 vang tawng 10 ah chuan delete chanchin te a inziak vek a ni. A khun! Khang zawk kha khawvel hian a la chhiar tur a nia. E, Mahse chu lehkhabu chu a la piang lo. Bible thar kan nei dawn tihna a mi? Aw, tuna mi hi chu Carthage khawpuia te leh eng nge ni khawi khawi a maw a an lo siam chhuah chho ve tho tho kha nia maw? A hun laiin a tha vek. Judaism ah a tha lutuk. Christianity ah a tha lutuk tho. Mizoism ah chuan a tangkai vak tawh lo vang. Museum ah kan dah daih ang. Chu Zakarian. Ngaw rawh, ka pi hian a awi em? Bible thar kan nei dawn a ti a, museum ah tuna kan hman lai hi kan dah dawn a ti. Enge ngaihdan? A dik chiah la. E, a dik chiah maw? Aw, i lo khawraw si dawn emaw ka ti a, min min englo. Min tan dawn emaw ka tia a. Aw E hei e e. Delete chanchin te chu maw? Aw. Lehkhabu zial thlawk duai duai a han chhekal chhuak. A dung tawng 20 vang tawng sawm. Aw. Tawng tawngga Hebrai tawng mel sawm hen. Aw. A dung mel 2 avang mel za ah lo delete an awm ve hleinem. Hei chauh hi delete awm na ania. A dung mel za avang a dung mel 2 avang mel za ah delete dang an awm hleinem. Chung chu Zakaria khan a lo hmu daih tawh. Chung te chu khawvel tena a la chhiar tur ania. Entika khawvel tharah khawvel thar kan siam turah hian khawvel hlui van hmasa leh lei hmasa chu a ral mai dawn. Chuta tan chuan nichinei rawn chhiar Holy Bible an tih hi a tangkai lutuk. Judaism ah te Christianity ah te a tangkai lutuk. Mahse a period a tawp tawh a valid a thleng ve tawh a. E chulai chu thil thar a ni chu. Lei thar van thar ah. Kei atan chuanin thu tak i rawn sawi a. Min chhunna hle a ni. Thu tak. I tan chang a ni lo. A ni maw? Khawvel. E Bible kan hnawl tawh dawn. I han ti kha chu kei atan chuanin thil thar lam leh Ngawi rawh. Kawr thin deng lutuk. Hnawl lam a ni lo. Hnawl han tiah khanin. Kan dah tha khiau dawn. Museum ah kan dah tha daih dawn. Nia kan lo thlirna zawn atang chuan A awm mai mai tawh chuan kan hmang tawh dawn lo i tih kha chuan hnawl chu a ni ber mai lawm ni kan ti a ni na deuh mai ni chu. An phawrh zing a ni mai asin. Amaherawh chu a te ber atanga lian ber thlengin min hre vek tawh dawn e tih ziak a awm em? Khatah khan a awm chuan engtikah nge chu chu a thlen dik ang? A nih lo vek leh In tan hmun siamin ka kal dawn hi kan ti reng mai dawn a mi? Ka han kal tawh ta a tih awm ta lo. In tan hmun siamin ka kal dawn hi, in tan hmun siama ka kal chuan ka lo kir leng a ka la ang che u. Ka hnena in awm nan a tia. Ka pa in a awm dan tam tak a awm a tia maw? Tate chuan kan awm ho dawn nia te pawh ti ve mai ang hmiang. A hnung kan zui pa hi a inti thu lutuk ve bawk. Mahse inti thu lutuk a tana Pathian in a siam kha ni ve tlat bawk si. Chuvang chuan in tan hmun siamin ka kal dawn hi kum sang khat dang sang hnih dang nikua thlakua sangkua zakua sawmkua pakua ah pawh khian Aw. In tan hmun siamin ka kal dawn hi kan ti reng mai dawn emiang kan dah that lo te chuan kan dah tha anga khami hmang ve Ka rawn hruai leh ang cheu a tih kha ka hnenah in cheng ang a ti lo maw a zawmna ah khan. In tan hmun siama ka kal hunah chuan ka lo kir leh ang a. Aw. Ka hnenah ka la ang cheu a tia. Aw. Ka pa hnenah awmna tam tak a awm a tia. Tah te chuan kan awm ho dawn nia ti ve mai aw. A hrang hrai te khan duh dan hi a nei ve khiau a. Aw. Tuin maw? Isua'n. Isuain aw. Isua ai khan i hlu daih asin. A. A mak A ni thei dawn a mi. Isua aiin i hlu daih. A chhan kan hrilh ang che. Aih ngaw rawh ka pi. Isua aiin kan hlu thei em? Ai. E. Isua aiin i hlu daih. Isua aiin an hlu vek. E. Isua aiin ka hlu zawk. E. Engvangin? Aw, sawi rawh le. Kei chu tlan ka nia. Aw. Isua ka tlanna a nia. Aw. Tlantu tan tlanna aiin a tlan chhuah a duh zawk. Tlan tlan chhuah in tih che kha. Thlan zawk alawm. Thlan maw a dik reng. Tlan tlan ka nia entir nan i helmet i ti bo ta a. I tasa a ni. Tichuan a tlan nan. Aw he lam hi rawn hawi rawh aw tikhan. A tlan nan cheng sang cheng sing khat a ngai tlat mai a ni. I ta ni miau a. Aw. I helmet ai khan cheng sing khat kha a hlu lo zawk. Aw. A chhan chu tlanna atan cheng sing khat kha tawk chiah a, i va tlan chhuah i helmet kha i tan chuan tlantu tan chuan a hlu daih zawk. Pathian tan chuan Isua kha tlan tlanna a nia, a tlanna chu nang hi i nia, a tlanna chu kan nia, tlantu chuan. A tan chhuah hi a hlu zawk. Tlanna aiin pen i ti bo ta a, a tlan nan che nga a ngai ta a. A tlantu tan chuan che nga aiin pen kha a hlu zawk maw ziakna kawlawm kha. Chuvang chuan keini ho hi tlan chhuah kan nia. Tlan chhuahna atan chuan Isua tawk chiah a. Midang. Midang tan tanna a hman thei loh hrim hrim a, kha Isua ai khan i hlu daih, ka hlu daih. Chungte chu khawvel tharah khawvel Kristian hian a rawn zir chho dawn a ni. Awhaw, ka lo dik tlat mai a, an ti dawn. Ka ngaihtuah phak ngai lo thil i rawn sawi chhuak tlat tunah pawh khanin. Isua aiin i hlu zawk. Tlantu chu Pathian a nia tiraw? Tlantu tan chuan a tlanna Isua aiin a tlan chhuah khan hlu zawk tihna a ni. A tlan chhuah chu nang i nia. Isua aiin i hlu zawk tihna in chu. Isua aiin kan hlu zawk. Tu tan? Tlantu Pathian tan. Chulai chu ngaihtuah Tham tak chu ni ka pu rawn sawi chu maw? Chuvang chuan Isua kha theu neu riau a i zu dah a ni mai thei e. Isua tel lovin, Isua lovin tlanna a awm thei lo hrim hrim. Chuvang chuan i hlu hle a, a tlan nan khan thil dang rang ka chat. Champhai ka muk khat pawh ni se a tawk lo hrim hrim. A tlan nan chuan Isua chiah kha tawk ve le a ni. Chu Isua ai chuan a tlan chhuah kha, a va tlan a kha, a tasa bo a nei leh theihna tur atan Isua kha a va pe a, a ai chu nang kha a nei ta ve a ni. Kha kha a ni mai. A dik reng tiraw? A nia, a tha khawp mai. Chuan hotunu khan engtin nge i ngaih? Isua nge hlu zawka a tlan Khalai kha ni hotunu enge i hmuh dan? Isua aiin ta ti ti lovin maw? Tlanna aiin a tlan a kha a tlantu tan a hlu zawk. A hlut zawk lo chuan a tlan theih loh hrim hrim ang. Nia, a hlut chhona tur khan Ephraim atan khan Beram bo zawng turin ka lo kal a tih daih kha. Vawiini ah hian keini Ani chu kan tan a thi a, vawinia kan nun chhuahna tura Pathian thu taksa hlang ni tur atan vawinia an mi siam a tum a ni chu. Chu chu a rawn ropuina tura kha ni reng a, kan taksa tel lo chuan Lalpa a rawn ropui thei lo. Hei a ropuina tur tan a rawn siam ta tlat avang khan a dik chiah lo. Chuvangin kan Lalpa leh kan Pathian a fapa mal neih chu chu a ui lo a, kan tan a rawn tlan daih. Keini kan nun chhuah daihna turin a hlutna kha a rawn Thil chhuak chiah nih chu. Awle. Ahh. Chuan le China a rawn sawi maw? Aw. Bible a rawn sawi pawh kha. Aw. Keini hi Pathian Bible ni tu ta Lalpan mi duan chhuah tum daih. Aw. Hei hi mi din chhuah tum daih lawm. Aw. Hei Bible a nih thei lo chuan a enge Pathian thu a keng chhuak tur tan hian a nung thei lo. Hei a nunna turin Bible ah hei a chan a chan a ngai. Chu chu ka pawm zawng tak a ni a, Bible ah pawh in ziak a, kan Bible chu nangmahni hi in ni a tia maw? Khatiang khan hla phuahtu chuan miten min chhiar min thlir reng e, ka awm dan zawng zawng maw min hai lo a rawn ti a ni. Khatiang khan Bible chu mihring te hi kan ni tel bawk a ni tih hi chu ka pawm zawng tak a ni. Bible ah hian a ziak tlat mai a ni. Kan Bible chu nangmahni hi a ni a ti tlat mai Korin lehkha thawnah khanin chu chu thu tak a ni. Chu chu a tha ka ti hle mai. Chuanin. Ngawh ka thusawi kha keimah zawk hi kan han belh chhah lawk ang e. Chuanin uire ching zawng zawng te kha. Mi nu, mi pa, uire ching te kha sim ro, sim ro, sim ro. Uire na sual laka te hian 26 atang chu sim vek ro, sim vek ro, sim vek ro, sim vek ro, sim vek ro. Chu chu ni mai puar ke. Tungchaw Construction chuan building ṭhia in sak a bul aṭanga luah luh thlengin kan thawk thei reng e. Biakpawh theihna phone number 9615459553 ah hian englai pawhin biak theih reng kan ni e. Chu chu ni mai puar ke uire na sual lakah te hian maw thilhim lo kan awm thei kan thu ngaithla tu ta zingah kan tawngkam chhuak hre ho hi chuan maw uire na laka sual ah uire na sual lakah te hian thilhim i tum theuh ang u. Thinlung takin Pathian min kan sawm cheu ni kum a thar dawn. Kum tharah chuan kan khaw kawng anmahni khaw kawngah an kal an hawng a ti. Aw kawng hlui kha zawh thei zawh thiang kha kan ni tawh lo tawp. Chu chu a ni tawp mai. Ni chu ni, ni lo chu ni lo. Hi a ni tawp mai. Vanlalpianga. Pathianin Vanlalpianga kal tlang a thupuan chhuah chuan ni chu ni, ni lo chu ni lo hi a ni thak thak mai. Puar ke chu chu pawm zawng ni ang. Ni chu ni, ni lo chu ni lo. Hre lo chu hriat lo ngam mai tur, hria chu hriat ngam mai tur. Chutiang chuan ho u, ke i pen thar ang u, 2026 atang chuan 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 kan han ti duh a ni.